Nitin Lalpa nena lendunna April ni kwa tharau na zongrin lautur Johanna le khathon pakhat na bungli chang khat atanga chang thum du takte u tharau na zongring su ama ero chu tharau te chu pathian lakami anni nge ni lo fiar u thushil tu der tam ta khovela an lo chwa ta kawangin hemia hian pathian tharau chu in sia ang tharau engpo Iswa Krista ti sa alo chang ti chan chu pathian lakami ani tharau engpo Iswa chan lo chu pathian lakami ani love chu Krista do dal tu tharau local turin sia ta kha ani e tuna po khovela a to reng ani Johanna le khathon hi zir tham ani a pathian ring tu de chuan ngun taka kan zir po angai ani kan thu chiar jang hian tharau na zong a ti achianga michen kha chuan an mani ngai dan le du dan te an swang to ana te hi pathian tharau na thowa an pu vek mai china an ti swal fo rengani min tharau chan te hi pathian lakami ani nge ni lo kan fia masak fo angaya kan fia na tur chu pathian thu nen an rau chan le an thu soi te hi a in milem ti kan fin fia fo angai ni mana chang to in thu ril tu der tam ta khovela an lau chuak to a an la chwa mek zelawang hian tharau te chu pathian lakami ani nge ni lo ti kan fin fia fo lo chuan rin na konga kan kal swal thei ti hi kan sha ta poimo hle ani Johanna chuan tharau engpo Iswa Krista ti sa alo chang ti chan chu pathian lakami ani tharau engpo Iswa chan lo chu pathian lakami ani love chu Krista do dal tu tharau local tour in sha ta kha ani e tuna po khovela a to rengani ati ani kanrama thushil tu der pathian thu kala ma ni ngai dana thushil tu an tam emema chungte chuan zui tu an nei vezel bokchin zui tu le an thushil pom tu anamawangin an dikti na ani lawa an thushil le bible zirtir na te hi a in milem ti hi finfia fawang o lalpa iswana thu man somro se